ka channel a hian thon thu hrang hrang la si pasal tha mizo love story le thlasang te baka no pang thon thu chi hrang hrang ngai nam tak tak ngai thlak tur tam tak oma adang tam tak ngai nom tak tak dang karon da bel zel dona bin lo subscribe pa lo share lo like turin ka ngen choni kalome tuna kan thon thu ngai thak tur chu Lucas khoi thaka ti ani ma la hian lo nei tu hausa tak mai aming Lucas hi awama ma se athil nei te chu du da takin a en kola atopa pheichuan athil nei te chu achan zela engma nei lovin inclusop chelek lek chau chu ani chun alo ni tameya engkim atlai to hnuwa chuan alo film khul lo zia tele alo a zia te chu a hre chhuak ve ta chau ani fa dilin atong trai zia thina ma se nuam sataka om lai kha chuan pathianin atong trai le te chu angai thak sak ngai lova tuna re thei taka eitur takngial po anei lo hnuwa anu pui chuan fanu a hring ta Lucas chuan a be se lo no sen khoi thak tak chu a en wanga a tho hak maya eng tiang nge chu no te chu en ko lang ti chu ngai to ngai na po a shelo ani ama sabera angai to tur chu naw hlan na nei tura bek ina kal chu ania ti chuan Lucas chu chuakin in hlo fanu pui hne na chuan akal ta a anena chuan a fanu ta la godmother ni turin avasoma chunu chuan alo hniala a chan po Lucas anga parathei lutuk fanu ta na godmother ni chuan engthil thama athlen aring lawani ti chuan Lucas ne na chuan anu pui chuan Lucas patling mani thil neite khoral tu chunga thil thleng hi I muthiamem kan ho saklai kha chuan borsap so kan thian ani thina mase tu na chuan solai nu rethe nei na tlak bok shop nu po son min tan puinan akut zung tang pakhat po alek lawang ente heno sen khur beu hi atuam na tur pon takniam po ka nei si lova bu pol hlanga ka mutti rengot mai ani hi pathian kan re thei zia hi kan chunga zangai te atia anote bula chon mi tuitla zoin omin anote chu a han popa chuta ngai to na thar himom to hi anei ta thut maya ami tuite chu hruhulin apasal hne na chuan ka nge na che Lucas kan then om hlui borsap nu pui hne la khan pakalla a hausa afa ta na godmother kani kha a theng hi lovin a theng hi lobang ti ka chiang ani kalla kan fanu tan hian a godmother ani theidon le don lo wazot ta che atia apasal Lucas chuan adu karin chalo ma se ka wazot ange atia ril ru ha tak chuan a chhuaka ama alo le abu pol in lo ni thin to te chu kal pelin a thian hlui borsap te ina chuan avalu ta borsap nu pui hne na chuan pathianin mal som chero se then omnu kanu puin chibai miron bu kang che atia pathianin fanu thar apek tan chuan a godmother nia nawhlan huna note chupom turin adu che ni a hantia borsap ni pui chuan Lucas chu en rana anui ta chiam maya du tak Lucas hetiang thil ti sak chi chu ka dualom ma se tu nang huna hi chuan thil hi a har savel vek to tu po hian cheng ni khat lek po kan ma mo to laya nang ang re thei lutuk le kut do ta na chu tiang han ti chu a har salu tuk ronga tang engwang nge midang I som mai lo enga ti ke kher hi min ron ti a alo ti a Lucas chuan a chan chu kanu pui kha ifa godmother ani ve tholom tin a changa chunu chuan chu wang ani che chu ani tiro khati hun lai I thil min ti sak chu lon min pek kha ani maya tuna khati hun lai min pek ang zat kha ka hne na tang hian I ron be se ni mo chu tiangin engma ka tilo to pang nangma ang taka thil phal chu ni ve lang chuan tuna idin hun ang hi ka chamte tur tho ani mai nilove ifallan la tura chuan pen khat po karon pen lowang ati ta hloi maya Lucas chuan tong kam khat ma in achang to lo ngoi rangin ein hera mitui ta chungin ina a hole ta
anupui kianga pathian chuan anupui hna chuan I mu mo kanupui du tak kalorin lok ang nge in min lo chang ani hi ma se beidong mai lawila pathian hian mi te hi a hoi san hi angai lo ania no te khami han pete ahlan na nei tur chuan kan kalange mi ka to ma sak ber chu a god mother ni turin ka ti mai donani atia anupui chuan trap chung le lung chetak chung hian ano te chu apon fenin atuama apasal chu apeta Lucas chuan no te pom chunga bek in lam pana akal lai chuan kong peng throm hi apathlen ta chuta chuan Peter pakhat hi atok ta chu Peter hna chuan kapi ka fanutan hian a god mother I tang thengem ti in thilom dan te chu a han hrila are thei awanga midangin angenna an hnial thu te hrilin amang an to em awanga konga ami to masak ber chu angen nei tur thu te hrilin tuna hei ka mu masak ber inia kapi ka nge na che a han ti zoma chu Peter chuan tereng mai if an god mother chu kaloni nge khoi no te dom tak chu min lo pete atia Lucas chuan no te chu apea ti chuan bek in lampan chuan an kal dun ta bek in an vatlen chuan pui thiam chuan chwa alo tum to la takhi alo nia dar votu chu man mo takin pui thiam hna chuan kalin naw hlan du tu te an lo kal thu avashil sur sura pui thiam chuan man mo mel takhian tu te nge ti in alo zota bek in dar votu chuan tu dang ni lovin Lucasa bek ina sazu te ai pore theile lak na nei lo pa khamale atia putar chuan chu dar votu chuan Peter chuan chu dar votu chuan pui thiam hna thulom om lem lo tak a hrilani ti chu a hre thiam maya ti chuan a ipatang chuan dukat level vol chu phor chuakin pui thiam lampan chuan a pen pheya akuta chuan ava me bel chota pui thiam in thil nge ani ti a mu chuan makti in ami chu a khap soka Peter top tak dukat petule dukat chu an enton zoka chuta dukat chu ama ipa chuan a akta bek in dar votu chu shilruin nawhlan na tura thil poimo te chu lak sak ngal turin a shilta ti chuan Lucas rethei takafa chu khopui chunga naw hausa berte hlanna man sak ang mai ro pui le moi ngai chuan a hlan ta chu no sen chuan hing thar ani ngal boka a hing chu Mariska ani tani hlan ani zo chuan pui thiam chuan god mother chu bek in kong ka pui thleng tha bek in dar votu phei chuan a ai thui aron tha ani po chuan a beise ange in loman adong ve ani Lucas le Peter in kong peng thuam an in ton na mun an han thlen le chuan Peter chuan no te chu apa apelet le a ai chu zenin rang ka chak dukat hi aron la chuaka no te tuam na puan kara chuan ada ta chuti pa chuan no te pa hna chuan he dukat hian ka god child hi ka tuam to a en kol sel na tura I sen so tur adai vekang englai poin I hlim na le I thamuan na alani anga alo puitlin huna pasal thatak nein hlim takin a omang tuna chuan ka kalsan to angche atia akor chhunga tang chuan athil ti thena tiang hring hi aron la chuaka lei a han hola chu vele rose kung buk tak mai par chuak chuai mai hi alo om hala chuti rol chuan Peter chu abo ve ta hala ni makti takin Lucas a han hoi kol vela ma se Peter chu abo dei to si mak ati em awang chuan engthil nge thleng ti po a hre thiam lova a fanu te kha lo tap lo pheisela chu chulai hmuna chuan tun thleng po hian alading reng in karing hialani ma se ano te aron tra ta ka chuan a in lam pang chu a hre chuak ta thoya chuti lai chuan in lama anupui chuan hakhlel em mai hian alo thlira chu nu khong I thlak takla chu aril tram em maya atui halin ataksa te chu ana thung maya anina la chuan changthop mom khatal po a omlo mai baka siki taknial po an dei lova Lucas chu in chunga alo lu vele chuan anupui hna trapto suang che kanupui du tak hei ifanute Maniska chu ma se heno te hi ifo main atuam na puan kara
ahlan na thil pek om kha la phot mai te I mu hun chuan godmother thabe mai ani ti shamayang atia anu pui chuan no te tuam na puan kar chu azuk zena ma se dukat pakhat mai phorta lo chuan dukat tamzet mai hi a tham chuak tamaya mak ati em wang chuan o atia a thau ta chuai maya an chuat cheve to taka bu pol in chap kar vera chuan dukat te chu an lum dar tanuai maya anu pui chuan kapasal tuinge heti za ta tam poisa pe che a han en ma te ati chul maya apasal chuan ka en dei tolom ka mu tir phei chuan makkatir tuka nang ai point makkati zo kang tuna chuan ka nei dan kan thilang che tin anu pui hna chuan naw hlan na a thil thleng zong zong te chu a hril ta veka pitar kha abo tak tak ani ti ka hriat hnu in ka lo ho ve chawalom karon ho mek lai chuan ka en chian chak em awang chuan naw hlan na a thil pek don chu ka han ena dukat pakhat mai mutalo chuan hum loi tham malo oma ka hril mai ang che makkati te sin chuwang chuan leya thaulovin puan kara khan ka da le ta inu pui chuan rang ka chak sakor phorchuak hlimom zia hre ro se ti hi karil ro lo lu ta chuwang chuan kanu pui du tak pathian heng a hetianga na sa takamin pui tu hela hian lom thu soi ro kat mai ro chu bak chu ti thei om lo chuan min han chhiar pui te mi han chhar pui te mi ten min ron mu ruk kan du hau lawang atia chutia an du ka thlau dar an han chhar chuan thil mak dang lo thleng le ta dukat pakhat omna aya chuan dukat somzel an lo omzel mai boxi an chhar zo me chuan an da khom vum thur maya anu pui chuan an paisa da vum chu a ena ole tunge heng paisa te hi kan man tur atan a mal somna ani le ni lo hriang he pitar hi tharau swal kan tharau le du tu po ani mai theisin atia lung oi vak lo chuan Lucas chuan anu pui chu han ena engtin ye yat em vel theya chu tiangin tharau swal ni ta sila biak ena min kalpui duwa tui thiang him the ni te adu iring em ni reng chu mai ni lovin cross sign te po asiama sin atte ulo lu tuklat mishing naran ani po katilo pathianin min ron tran pui tu tura aron tir ani katilo thailo heng te po hi heng poisa te po hi ril rupuin takpuin kan nei thei nge yang zo na masaber chu khoya nge heng poisa zo zai hi tu ma mulo na muna kan thuru kang ti chu ania thingrem chunga ka da anga chu nak tuk zinga per kung hnoya ka phumang thil pakhat le lok nui ka hril lo ka che he thil chung chang hi tu mai hril turani lawang dukat pakhat hi kengin borsap nu pui hna ka wathleng noi tiranga chu chuan bong hnu te artui changle changphut te karon lenga zanria tui tak min siam sak tu tur nula karon throi bok donya naktuka khopuya ka wakalanga thomhno tele sawa hmula siam khumpha te ka vale bokang chulo enge kan le leang iring thiamem iring theim tin a han zot ngala anu pui chuan ti tur thaber chu kan thil hlui te ho kan in kan ram le ran te kha kan le tur aniang chuan a hmai fingzokin kan om to tur aniang tin alo changa a pasal chuan itidike nui chu che chu kan ti tur aniang tun tuma hi chuan ril ru mang takin kan om to don nia kazir lai kazir to ani ti ka hril du che ani a chan po re theina hi min zir tir tu thatak ani hi atia Lucas chuan poisa te thingrama ada hnu chuan akal tha dukat pakhat chu la in thil le turin a chuak ta chutia akal hlan chuan anu pui chuan ano te chu ompa in hlim takin du thu te asam vela tuna chuan adu thu sam te chu a thlen thenge to in aringani du dakare lo te chuan kongka chu aronin honga Lucas le nula biang tal tak mai hi an lo lut ta nula chuan bong hnu te tak fashan mai hi aron khai luta Lucas chuan akut le lamin artui hi basketin na khaya artui chunga chuan cake bial lian tak pani hi ada boka akut le lam chuan sawa hmula siam khum pha tu
tron hi aron keng boka nula chuan a bawng te khai chu thuthleng seya a hun pa chuan pathianin ompui chero se kapi borsap nu pui chuan chibai min ron bukang che atia he bawng te hi puding siam nan aron thon ani mamo dang in ni phot chuan in hril zel mai don nia atia notenu chuan lom thu po a hril ma chuan a chuak le ta ngala Lucas chu aron nui hok hoka ente nu I dukat pakhat chau poin a thilati thei je hi adang engza ta tam nge kan nei ti hi she phei seng chon min pom du vel nge yang chu male borsap du pui chuan heng thil zong zong te hi aron thona he sawa mul pha tur po hi naktuk thlenga tan min ho tir ani hi chuan naktuka miron pui turin nu pakhat aron tir don boka kan no te in hlanna anei wang khan dukat hum loi tham adong ani ti in ka hrila mutur che a lo kal tak hlawin a hnena ithil soidan tu lo ngei to lo pang che atia ki chuan Lucas chuan mei a han chema chuti lai chuan nu pakhat chu alo kala relote sup sabervor tui tak chu ei thein a peita sup bong te mai siam ni ma sela ka hril mai ang che miril tram tak Lucas le anu pui tan chuan ei tur tui tak tak lalpa tana rangka chak thlenga an chhop thin ai poin a tui te zogani atuk jing tuk thron ei kham chuan Lucas chu khopui lampanin akalta chuti lai tak chu borsap nu pui chuan rem chang mangin an poisa nei dan te hriat chuak nge tumin alo valeng ta Lucas anu pui chu an thrisel na that le that lo te a zo hnu chuan ka then om nu du tak pathian mal som na chu I ina note mangin na lo thleng ta ni hi le a han tia note nu chuan o naw hlan na tanga thil pek don chung chang aniang chu mo I thil soi chu atam vak lem hlei niam dukat hum tham lek te chu reilo te an lum po mai thelom ni ma sela kha Peter kanote god mother kha chu pathianin rul ngei te se nu that takani ama wang khan tu na chuan kan farm luite kan leile le thei don ta mizom tak angin kan khosa ve thei tong chu ti in alo changa borsap nu pui chu akal tak nu chuan a hokonga ina te chuan alut zela chuti pa chuan Lucas te hosak na chamchin chu a hriat ang zong zong a hril phei zela relote chuan mi pano pang te per thlang po in Lucas ten an ina tuizem baltin som level dong khatlata dukat an nei thu chu an theta ani tlai lo ni chuan Lucas chu khopui atang chuan tolai lir mangin alo hota a tolai lira chuan a khatlatin in chung bungrua thomno te savamul ong pha te le chei tur te aron phura atu ka chuan a farm hluite aran rual te le manrua tur te chu a leile le ta feka hi Lucas tan chuan abul tran tharna ni alo ni ta ni retheina inzirtirna alo pek to awangin rim takle teima takin na athok tran ta anu puinen chuan hlem takin an om ta an fanu Mariska chu an hlimna berania chu me cheno pangte chu adu umin a mel a tha em maya a mo piangin an ngei lain an du ngal em zela nu ho zong song te chuan anu hne na chuan thenom nu ifanu hi chu apuitling le zwal to lawang a phu lo hian a fing sia anti thina ma se Mariska chuan engkim thataka ti in nulamel thatak ni in alo thang liana ni kha chu lelfa pa hian alo hmuwa a hmangi ta em maya nupuye tan anei ta ti chuan Peter te lo hril lok chu alo thleng dik ta Mariska chuan hlem takin pasal anei ta ni atop ta